Ka channel ah ka lo lawm leh vek chu a RJ Chawlhchawrh YouTube channel in chibai buk leh tak meuh meuh chu ni. Kum hlui vawiin hi 20 25 ni hnung ber a ni a, naktuk atangin kum thar hun kan hmang dawn a ni. Zaninah hian thalai ten kum dang ka kan tih thin ang khan dar 12 velah har maw hal mawi te hal puah chi hrang hrangin kum hlui kan thlah thin a, kan thlah thin a, hlim takin hun kan hmang thin a ni. Ih amaherawh chu kalphung thar a lo ni a, kalphung tih thar nan tih danglam nan ih Zo Mizoramah development nasa taka invur lampang ti thei turin sum leh pai a awm rih lo a, kalphung tih thar ve ngai avangin chung ang kan hal puah hal thin te chu khap bur a lo ni ta a, hal ngam a ni lo a, thalai te ih te pawhin kum hlui thlah pawh nuam an ti tawh lo rawk a ni. Chutiang ang hun a chu zan inah hian kan tawng chho dawn. Amaherawh chu kan kalphung thar hi tun dinhmun atanah chuanin eng nge an nih zel te pawh kan thlir ho ang. Helai hi Rilru chhiam ngaithla lawk ang. An inkhap dan hi ka duh loh dan thil a tam ang reng a, invona a telin ka hria a, inhek theihna tur te an tih te kha rilru chhiam in put tir lutuk khatiang ang kha tha ka ti ve lo reng reng. Kum thar dawn Hei a darkar bi te. Aw Pi Mali khanin a rawn sawi ah khan ni e, hei thil hi awareness kan han tih te, heng ang thil te hi chu thil a pawi kan han tih rau rau ah khanin ah eng nge ni thil hun rei lo te dar 12 an ri chiah a, dar 12 leh a chanve thleng te hi chu a lo ri pheuh pheuh ang a chu pawh chutiang vel Tawi te ah chuanin kan inkhap beh a kha i enge a u chuak mi tana mi a va vawm a maw khatiang thil hlauh awm leh mipui ti thla bar thin te ang chi te kha chu e hei chutiang khatiang in ti se duty te pawh insiam uluk sela i a tha mai a ni. Marawh chu hal hrim hrim a kha an han vai vel ta thin a kha helaiah hian a rawn duh loh lai hi keipawh ka support viau mai a. Umm, engtin nge midangin an sawi zel ngai thei lo. Siam in put tir lutuk, khatiang ang kha tha ka ti ve lo reng reng. Kum thar dawn, hei a darkar bi te hi thliah sela, chuti lai chu mi zawng zawng hnenah hian phalna pe mai sela. Thalai te. Umm, kha mai tur kha a nia, helai hian hei ih a a tu te mah hian hming ka sawi dawn lo a, ka pi ka pu te kan ti mai ang a, ah. Ni e, thil khap kan han tih te, dan kan han tih te pawh hi kan sawi fo thin a. Mnf hun laiah khan tun kan sorkar tena an sawi tam em em chu mit siai tih te hi a ni. He tawngkam hi a lo van mawi em aw tih hi vawiin nia hian ka hre chhuak a. He hal pawh hal mawi kan han tih chungchangah te pawh hianin khauh taka kalpui a nih lai khan mit siai tih lai taka hi han awm ve ta se chuan Mizoram hian he dana hi tha takin kan bawh zui anga ram tana pawi ni si lo tin tlema a hrisel lo leh eng emaw tan pawha va pawi hawi tham si lo kha a khatiang ang khan tin a hun leh a hmun a awm a heng ang a bik thil angah chuan mit te kha han siai ve ta mai se chuan hlim takin thalai te Zoram mipui te Kan han awm thei tur kha a ni. Aw, ngaithla lawk ang. Ka ti a, pi leh pu kan ngaihsak a tha. Tunge mahni pi leh pu ngaihsak tak tak te hi inhriat te pawi hun. Tiang ni khua pi leh pu te ngaihsak, ni dang ngaihsak leh lem lo hin tam lutuk. Hetia. Status te hi kan han up thin a. Kan nu leh kan pa, kan pi leh pu te hi kan han duat hlarh hlarh khawp a maw? Thu chauh hla chauh tih kha Hamlet ah te pawh khan kan ngaihthlak thin kha maw? Chu chu ni, tuna a rawn sawi hi dik hi ka ti lutuk a, kan nu leh kan pa, kan pi leh kan pu te kan hmangaih tak tak leh tak tak loh hi chu e inchhung khurah te hianin a chiang zawk a, helai hal puah halah an lo phu zawk, an hriselna atan a tha lovang tih a Eng emaw tia mi zawng zawng nunphung va tih danglam tum te, chutiang zawnga ah mi va man chak et et khawp a lal hrawt kan han tih te hi a nihna takah chuan heng te hi chu chhuan mang kan tih fo kha a ni a, rei a daih lawng e tih te pawh kha hla siamtuin a sawi kha rilru ah a awm rum rum a ni. He hal puah hal mawi kan han tih hian eng nge ni? Kawng hrang hrang lawmna ang chi te leh thil a hawn eng emaw ah pawh a special bik thil hi a awm ve a ni. Han tih han tih deuh huk na tur thil a kha a bik thil kha a awm ta a ni. Khang tiang te kha chuanin kan sorkar te pawh khan a tirah khanin mit te kha han siai ve deuh ta se e sorkar thar tih vang khan a then an lo man tawh sia tun tuna an man leh loh te phei chuanin tikhan sorkar nep sorkar lak tlak lo zanin an vai an an vai leh si loh chuan duty a awm leh that mumal leh si loh phei chuan maw sorkar lak tlak lo lutuk tiin min an kum khaw sawi tawh dawn a ni. Khami han ti leng a amaherawh chu an khap seng leh lo ang a, a then an man ang a, a then an man lo leng a, umm khati vel kual kha a ni a, chinah khan kha ih thusawi kan hre tawh a, khalai hun bi dar 12 leh ah dar dar khat inkar chhung bak hi tumah an hal tur a ni lo. Tin chumi chhung chuan helaiah umm phut zawk zawk kha awm thei lo reng reng hun bi tuk awm chuan maw 12 rik dawn chuan Pitar emaw putar emaw kha lampang lung tha lo lam te pawn hei lung tha lo te pawh hi nihna takah chuan eh thil ri bur bur satliah ah hian an lung an lung lamah a va effect a ni lo a thut kan tih ang chi maw umm tia ring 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 lo te eh dam maw pawh va ti ila an phut zawk chuan an lung tan chuan a pawi lutuk a ni khalai phut zawk lai kha a ni a amaherawhchu chu mi a inrin sa ren rawn tawh hi chuanin Phut zawk zawk kha a awm chuang lo a, chuvang chuan a hun bi teng te han siam te kha fuh em em mai a, tin hun bi kha lai zanna tanah chuan kumhlui thlah nana hal pawh hal mawi hal tu tur zawng zawng te chuan chumi thleng bak chu hal thei ni lo a, ih tih a nih piah lamah khan helaiah ih eng emaw zanah ah centenary lawm kan han tih te golden jubilee lawmna ang chi leh khatiang thil ah lawm hut hut ang tur chi te Angah pawh khanin chutiang khatiang chuanin thuneitute an awmna an khua a ni emaw a ih a thuneitute hrilh hrilh hriatna khami kal tlang khan hal theihna thupek te pawh kha va la ta mai se la maw khatiang chi te a tam a ni. Helaiah hei ih kan sawi zauh zauh tawh aikal chungchang te pawh strict thei ang ber a tirah an han kal mup mup a mahse vawiin hian Thingtlang khaw hrang hrang te, khawpuiah te pawh hian a chip a chiar hian kal ta se, ai la kal fo te pawh hi an la awm ang em? Tin, a awm ta miah lo pawh ni se tunah hian ai kal kha awm tawh si lo va, am amah hi a rawn kal a, kal tha thei tak tak bawk si lo a, class pawh la tha thei tak tak lo a, tin, an nau hi la te si, ai kal a tir thei si lo a, a sikul a hruai a, Class a la tha thei tak tak si lo tih ang chi kha tiang problem kha eng emaw zat kha a awm mai thei a, kha ai kal ah te pawh khan mitsuai chin leh ah eng nge ni special case ang chi ah kha bur kan han tih lai ah te a awm vek a ni. Kawng hrang hrang sumdawnna ah te pawh helai smuggling kan han tih kawng thleng hianin Mizoramah mi tlem te ina an chhawr tangkai tur hetlai tam zawk mipuiina an tawrh leh theih tur thil te hi kan dawn thiam hi ngai a. Kan Mizorama hi ti mai hi kan la nia, intodelhna kawngah pawh intodelh hlei thei kan lo mihring kan tlem a, chuvang chuan mi ram anga mi ram kum zali zanga kum tawh te anga eng emaw ve hluai thei kan la nih rih loh te pawh hi kan rilruina a hriat hi a ngai ve a. Kum Kristian kan ni a, nunphung pangngai kan nun ve atang hian kum za er awr amaw chauh kha a nia. Chu chuti lai karah chuan helai engkim a va into delh hum hum tur ang chi tur hi chuan engti zawng pawn eng ang sorkar special tute emaw tawngkam te van tirh koh party pawh rawn sorkar mahse a thei dawn lo hrim hrim. Enga ti maw kan tih chuan kan ram leilung hrim hrim pawh hian ih a keng lo ti lah kan daw lo mai thei maw chutiang te chu kan dinhmun a la ni rih a ni. Chutianga keng tur chuan a pawimawh bera chu power supply kan tih fo thin kha. A helai chungchang hi ngaw rawh kan thlir liam zo Pute phawt ngaihsak, anga. ni dang ngaihsak leh lem lo. Tichuanin kan eng lo dawn nia aw. A han reh duak mai tur hi chu. Ngaw rawh. Pi leh pute ngaihsak, ni dang ngaihsak leh lem lovin tam lutuk. Hetia a han reh Duak mai tur hi chu. Umm hei hei thei hi helaia ka pi hi a kum hi a tlem chhe tawh lo ang ti ila kan sawi sual lo ang a, an reh dup mai tur kha chu an ngai ngam bik lo a ni. Anni pawna khatiang thinlung an la pu a nih chuan kan thalaite thinlung phei chu maw chhun ang hian an na hial ang tih kha a rin theih a, an na ngawih ngawih kha a ni kum hmasa pawh. Kuminah pawh hian tam tak chu an inbuatsaih ngam lo a, a ho em mai, ho em mai ti chungin hun kan hmang chho mek a ni. Amaherawhchu kuminah hian kan thalai tam tak te information hi a awm lem lo a, kan sorkar hian a thlah zalen tawh ni hian a lang ve a, he hal puah hal mawi hal tih vela hi sorkar hian a khap tawh lo ni hianin lanna a awm tlat mai a, chu chu helaiah hianin video pakhat en leh phawt ang. Mai tur hi chu. Pui deuh deuh ve e a ri pawh a ring tha thuai thuai e e. An hal puah hi mawi a ni umm kha kha kan hmu ni phawt mai na eh. Mahni lawkah hna sin kut an hmang a, Champhaiah kan hmu a, kan hria a, hal mawi hal te hal puah a ri a ropui zia kha, kha hna sin kut pawh a tih ropui zia kha kan hmuin ka ring a. Khalai khan kan khual lian te kha tute nge? Kha hna sin kut an hmanna ah khan eng ministry hun laia hna sin kut Champhaiah khan hman nge a nih ti ila kan hre vek. Mahse hna sin kut ah khan a haltu te kha Man an ni em? An nih ka ring vak lo kei chuan phawt mai na. Eh, a zalen tawh nih khalai khan maw? Kum hlui thla a nih avanga a rawn thar thuah leh thawh thawh leh hluaina chi ah ka dah tawh lem lo. Khalaiah pawh an tih zalen tawh chuan zan inah hi chuan zalen huau turah hin ka dah deuh a. Engpawh ni sela khalai kha chu a hal tumtute leh kan sorkar te inbiak rem dan danah ngai ta ila, a kei chu hal tur kha ka nei em em chuang lo a. Ka neih ve chhun pawh te tak te te nia, chu pawh chu ka hal ve kher ang em, a men pawh ka meng ve thleng pe ang em tih a nia. Hal pawh hal tur chu ka nei teuh mahse tunah te in va hal va hal ringawt tel a, engmah awmzia nei lo mite tana hnawksak mai kan ni maw, inkhawm te an la awm ang a, ih saikhawm te an awm ang a, midang tana hnawksak mai mai kan ni. Khatiang kha thil tul a ni lem lo, tunlai khawvelah khatiang kha chu min an duh tawh lo a ni. Tichuanin hei helaiah hianin. Mahni lawk khanin ih kan Home Minister khanin thuchhuah a rawn nei a, tihianin a rawn tiah kan ka chhiar thei nge maw teh deuh hlek a, mimal leh pawl atangin ngenna kan dawng. Congress sorkar hun lai atangin hal pawh hal hal mawi khap a ni a, mnf sorkarah pawh chhunzawm a ve leh a. Umm hei hi kan home minister thu chhuah dan a ni a tih nih si chuanin kan kalphunga kha a ngai ta deuh reuh mai em ni congress hun lai khan kan hre vek a hal pawh hal mawi kan khap dan te mnf hun lai an khap dan te kan hmu vek kan hre vek a a heng zan in ang type ah te hi chuan chutin ih an va inkhap ber bur lem lo a a hun leh hmun te te kha a awm ve a. An nia kha an rawn entawn, an rawn an ni tih danah khan rawn entawn chho niin tun tun hnai na hetianga thu chhuah an rawn nei takah chuan a hma an thu chhuah bur ang chi kha chu an rawn khap ta mai em an rawn ih hnuchhawn ta deuh em ni tih te pawh kha rilru a awm ve thei tlat mai a ih ih tin a helaiah hi hmu lo mah ila a nihna takah chuanin helaia Hnah sin kutah khatiang kha a nih tawh si kha chuan zalen khat chuan a zalen ta hrim hrim tihna a ni a. Chu chu thalaite tan chuan lawmawm viauin a lang tak nain kan ram rorel khawlte thil tih dan ang ngaihtuah chuanin ih a lehlamah chuanin a chhuan mang mang e han tih tura kha a ni lo si a. A then khawdur, a then ruahsur, a then nisa kan han tih lai vel ang a, thil ruahmanna, rorelna han kalpui a kha. Nge nia, tunah hian hnahsin kutah te chuan keini official te thlantlin kan nia, mipui te thlantlin te ih khuallian te khual zawhawm te kan nia, kan duh chuan kan hal ang chu, in lo sawi lo sawi ngai mi an ti leh ta mai nge tih lai pawh kha ih a hriat tawh chuang lo a, tawngpawng zanna hian tawngpawng va sangam ngawt chi kha a ni em em lo mai thei a, amaherawh chu zanna hal te kha tute emaw reh reh chhuah kha nei ta se, anni khan hnahsin kut a hal tute an lo inhre pawp vek tunlai khawvelah a hal tute khan hre vek dawn a, khang mite kha han tiang a tikhan thil kha a kal buai a kal buai tawh mai dawn sia, chuvang chuanin eng angin nge helaiah hian ruahmanna an rawn neih, hei zan in dar 12 ah chuan hal phal nia tih thu pek takah kha chu tumah hian kan hmu lo a, a hma a kal danah kha pakhat mahin thlak a la awm lo a ni. Chuvang chuanin helai chungchangah hi chu eng pawh ni sela a hriatthiam a har a. Tichuanin hei kan sorkar kal lai mek te ina sorkar an han infak duh dan lai vel te hi tian inhmu ang hi a ni a. Transformer tlem an rawn phur chhuak ve ni awm a hei. Rawng hnawih thar a ni lo an rawn ti a, helai ka nui zawlh lutuk a chhan chu rawng hnawih thar mai mai hi ih min hlui nasa ve a, tun kan sorkar hian thil thar puak chhuah awm si lo a rawng hnawih thar kha min hlui nasat zia helai hian a rawn tar lang a, tunge nia a post tu khi ih chutiang te chu kan dinhmun kha a ni a, tichuanin kan sawi leh tur chu helaiah hianin khi transformer khi kan hmu a ni. A vai khianin engzan nge niang aw han tih a han en ula tam tak a ni lo ang tih a chiang a. Hetiang angah hian a in chi a lawmthu han sawi ve liamna mai turah khan helaiah hianin mnf hmalakna vek tih khan mnf sorkar kha an rawn kheng ve leh deuh kher ta. Chumi chu chulai taka chu ril ih enge ni nuih tizatu kha a rawn ni leh ta chiah chiah a. Helaiah tlem te an rawn phurh chhuah ve a, intih theih eng emaw over kha chu mnf sorkar te Congress sorkar te hian Mizoram khua zawng zawng transformer hi an lo dah vek tawh a, a thlakna tur pahnih pali pangan va la chhuak kha ti hianin party dang nuihzat nan rawn hmang ve leh tum hrang ta a, khatiang te kha an ih hei facebook vela an tih duh dan mipui min eng emaw dan A ni a, chu ih hei hi hei hi an kalphui an an kalphung pangngai a ni a, hetianga an kalphunga hi kan lo la man lo avangin mipuiin kan han en chhin kha a ni a, a mahse kan en chhin a tunah hian mipui a tam zawk chu kan inchhir tawh sawh thing avang pawn kan inchhir tawh a, tin an kalphung hrim hrim avang pawn kan inchhir tawh a, chulai karah chuan anmahni hian kalphung thlak chuang miah loin a ngai rengin tihian an la rawn kal a, mipui hi eng emaw ti zawng taka rawn hmin leh hi Ang an an kal phung ngai hian an la rawn tum a ni. Helai tak hi an rawn ti sual ve ni te pawhin a lang a. Umm eng pawh ni sela ih social media a tianga a mipui hianin tuten nge hna thawk tak tak a Zoram tana ih ke pen tak tak tih hi chu Zoram mipui a tawng ve lo tam zawk pawh hian kan hria in an hria a ni. Aizawl khawpui kan han kal a, a khir un mai a, damdawi in te, a khel mual, office hrang hrang kan han hmu a, sorkar office lian pui pui te kan han hmu a, terminal hrang hrang te kan han hmu a, maw sumdawnna hmunpui ah center kan han tih te, bazar pui kan han tih te kan han hmu a, building khir en un mai a, heng te eng te hi Eng ho tih nge te kan han ti a, mi thinlungah chuan anmahni party ten va infak pui nan hmang hluai lo mah se keih a hmutute thinlungah hian chiang em em mai a ni. Tuna kan sorkar hian rawn sorkar a, kum 15 daih kawngpui kan han tih te, kan sorkar ve leh kawng tha tha vek ang han tih ang chi te a tam em em mai a, mahse Tunah hian a eng hmalakna nge kal ve mek tawh? An sorkar chhunga an hawn theih tur project lian pakhat hmalak khi a awm ve tawh em tih pawh hi mipuiah hian kan la hre mang lo a ni. Thil therhlo te te ringawt anga rawn in show off ringawt hian ram ropui hi min thlenpui dawn lo a, mipui support na pawh hi min pek phah dawn lo tih hi hriat a tha a. Chuvang chuan kan campaign duh dan te pawh hi kan zpm ve leh lawk ang a. Kan thlak thiam hi a ngai. Zpm te pawh hian kan campaign dan kan thlak thiam fe loh hi chuan kan tal te telh telh dawn a ni tih te pawh kha kan sawi ve leh a ni. Aw engpawh ni sela video sei lutuk dawna kha kha zanna tana kan video rawn tih chhuah theih chu ni leh ta e. Thlirtute ngaithlatute in zavai chunga lawmthu kan sawi leh tak meuh meuh a, channel min lo la subscribe lo a nih chuan khawngaih taka min subscribe kan han ngen leh cheu a, tin channel hi tih changtlun chho zel kan tum a, tun aia nasa zawka Zoram politics te a chhia a tha an rawn thlen chhoh kan tum ang a, tin video min min rawn pe a, khang tih ang chi react tur te min han pe a, chunga kan han react te chu ih eng emaw zawngah khan lo ngai lo ula hetlaiah Congress an ni emaw mnf an ni emaw zpm te pawn hei hi lo react rawh tih se chuanin react kha kan harsa chuang lo a, amaherawhchu party dang atang hian chutil tukin A bikin zpm sorkarah phei hi chuan kan la hmu lem lo a, chuvang chuan kum hlui kan hun liam tawh te kalsan a, hma lamah hma lam eng tak thlir a, kan nun uluk a, Krista nen chauha nun hlim taka hmang zel turin duhsakna ka hlan cheu a ni.